Nanjingi chu novel ngai na mi tak ni in mi papakhat novel ziak thiam lar tak le ral khata changa alo du ve em chuan a fans te mu hun siamin nanjingi po chu pa autograph dil tur chuan akal ve me ka chutia phur zeta akal lai chuan mi papakhat hian run bia in Mr. Losing chena novel zia ngai na mi tak alo ni ve bok nen a autograph la tur kal ani ve em ti chu aron zot an kal tumna le an ngai na zong te chu soidunin anin milta hle a nanjingi po in akum som hni pahni na a chuan atana khwanu ruat atong ve do na nga yin a phuru ve to lutuk an university kalna te in so tin chu pa chuan a department omna te chu a zota dance department emni om ti in chi sang sang chu a ring chin vel nanjingi chuan chhana tumrual chuan an hmalama meiche pakhat chu miswalin lauti buain a thil lak saka tlan chhia ta tum chu nanjingi chuan a le khabu chu zei fashion le ti changti sha takin miswal pa tlan chhiat na lama chuan a vom pheya miswal pa po chu chiang zeta fu in a vom thlu ngal chhuai bok nanjingi chuan pan ngalin dim lo lutuk tak mai chuan a khoi zom ngal mol mola chutia a chero wa ve lutuk chu akal puipa khan hlawin makti chuan lo en ho a chutiang me chero thapli chak lutuk nai chu du lovin atlan sia san le ta dai bok nanjingi chuan awlom lom ma se ron kir tur ero chu a om to law a chan te bula chuan chanchin chu shilin a love line tluang lo lutuk le mipa aton ve reng rengin an sha chan nuwa an tlan chha san chin thu te midanga puina lama amingai san le mu chak em Mr. Luzi chen po mulavin a autograph tak nyal po adil man lo thu te chu asoya miswalin a khoi nu kha hospitala a shwai nu in police station a an rok na thu boy kha report in a shwai le thu te chu asoya alo phun nang mai a chan te po chuan hun dang ile nei le em ang ti in an lo hnem ve a nanjingi po in naktu ka Mr. Luzi chena company ya interview nei don thu le chuta chuan a idol chu a mu thei ngai to arin thu te chu asoya an phur dun le to lutuk a chanu po chuan I novel zia kha I submit ve emni alo ti vat nanjingi eroin chutyang thil ati ngam lo thu soin na thokpa ngai angni lovin Mr. Luwa assistant tur angzoka interview a ma chon don thu te chu asoi ve a na chu engpo ni se Mr. Luzi chen a mu shim chuan a hlim thau thu te chu asoi nanjingi ina ho nu chuan apa le anau chu chibai bukin anu lo om lo wang chuan a room lama alu tlang nga la naktu ka a interview na tur te chu ngai to in Mr. Lu chanchin te chu a chhiara a phur to lutuk a laptop a novel zia chu comment how check dia tin comment tam zok la chuan a thin chu an ti rim hlura a novel zia chu a lem box si a melita milar tak Mr. Luzi chen a mang bok nen a female lita la chuan ama a in mang chu chiar tu ten an lo ngai theilo lutuk hi alo ni a angai nom ti lam comment ai chuan a novel zia chu soisel tu nga zokin a writer thlengin an ron dem ta luai chu nanjingi ngai dan chu ani lo hle a novel zia chu thinrim chuna zia zomin character thar duang chwakin a chang tu pa anglo taka swali midang ngai to na po nei lawa in swal thiam tak le midang ngai sakna pakhat ma nei lo ang chuan adwang chwaka chutianga azia mol la chuan anu chuan lo be thutin miswal pa a azia chu a chang tu pa ai po in zuna nein a mel ati that zok mel thu te chu asoya a thil zia chu alo tui ni ve dwa nanjingi po chuan lo soi ve in a idol Luzi chen chu alo chan ve tlata a chhia lo zok thu te chu alo soi ve bok anu bula chuan naktu ka an company ya a interview tur thu te chu phur tukin a shil ve buka zana chuan an in pia loka parka chuan kalin tui khwa pakhat ma chuan adinga chu tui khwa chu ferry ten an venga poisa thir thlakin du thu sam andil chu andil ang athleng dik chin ti in chulai hmunami te chuan an soi china
Nanjingi po in naktuk interview na a chataka ati theinan te chuan adil ve a mangai na lam atwang lo lutuk chu atana ruat aton ve va theinan te chuan adil bok chumi rualin achi or coins chu tuya chuan tla in Nanjingi chuan a ui lutuk dil en kol tu po chuan lo en ve renga rangzeta a coins chartumin tui chung chu a zen ngal tui chuan thil ti theina maktak lo nei tak takin Nanjingi chu a sha lo chungin tui chunga chuan a lo om da ya chutia tui chunga a lo om dai chu makti zeta a om thei da na ngai to lai chuan tui chunga chuan mi pa pakhat manlai thuama in thuam mel chelem lo tak hi lo om ve in ni khwa a lo sha lo ni om takani chu pa lam chu pan vatin chutia an lo om chan angai to lai tak chuan ama ang boka thil danglam lo thleng le in tuipon lam dil bula chuan an lo om le ta da ya Nanjingi chuan amumanga nyang ti ya angai to lai chuan tui chunga ami pa mu kha abula chuan lo om ve rengin amal khamin alo mu ve reng ti a mule ngal athi em ni ti ya ngai to in a thok le thok lo te chu angai changa aladam ti a sha rwal chuan hlau lu tukin atol son ngal vat anuwa har chuak le in ti hara soi har chu atum le a har thei mai box si lawa chu pa chu pomin damdo in lampan pui chu atum ta ngala kalpa chuan ngai to a novel zia chuan tlangwal chelo takin nula a chan hima chu me chazuna chuan wai kha anya ma se tu na alet ling thokin ka ombok sia ti in aphun no no a chuti lai chuan ami chan pui pa chu arun har ve thut a shat ngai lo me chia in chutia lo boy pui chu makati in a en ve reng boka Nanjingin ami pui pa har ti mu chuan da thlavatin engwanga a har chuan chemi alo nge ti in a pomwangin a ha zia te chu soin a hau zui bor bora chu pa la chuan enga alo ngai si lo I har to chuan ka kal don ti ya ho san mai tum chu alo pot ding le chot Nanjingi chu tal son vatin adu duwa ati kwal tur ani lo thu soin in swala thiam thu le midang pon an hlau thin thu te chu asoya chu pa chuan ati nat mai lo nan a in show sana samai chu pa la chuan chu ta lo om dai chan chu shelovin a baul tuk an thom nu hak in anglo lutuk te chu makati in chulai mun chu tun ma in alakal ngai lo bok nen engtia chutia lo om thut nge an ni Nanjingi chu azota Nanjingi chuan a coins khasha chuakin thil thlen dan le tui chunga an om dan te an shat lo hlana pon lama an lo om le dai dan te chu a shilve a coins chu a zon le lai chuan chu pa chuan a lo la kol dai zui Nanjingi thu soi zong zong e ro chu a ring theilo tui chunga an omani chuan engtin nge thok le khata an thom no chu ro vekin tuipon lama chuan an lo om thei ti te chu azota Nanjingin a coins lak le sakatum po chuan a lo pe phal mai lawa chu pa chuan engwanga chu tiang thom nomak sak deuh ha nge ti te chuan azota Nanjingi in thuam dan chu makati boxi Nanjingi chuan 21st century ni to a tuma manlai thuama anin thuam to lo thu te chu alo soi ve bok chu pa po chuan 21st century ani ti asoi chu makati in hun lo la om tu ra ka kalem ni ti in angai to ve rau rau maya Nanjingin a coin sa dile ta ka chuan pa ngai tak po pe lo chuan a pe a chuan a the phei sakhera Nanjingi po chuan a char ve vat chuta chu pa kal son chu zuin engtin nge a coins chu alo kol dai thei ti te chu azot chu pa la chuan ama zoi to lo tur ti in ti boy lo tur chuan alo shil le mak zui ma se Nanjingin alati boy renga wang chuan nang hian min du deuem ni ati chuan Nanjingi chu alo hoi phok lutuk chutiang ani lo thu soi po chuan ni kho shelo ka omla ya I thu soi te kha ka shevek ania nang hian mel cha min ti thu I soi lai po kha alo ti lai chuan lo hnia la tum chu alo dang le wat min du lo ti chu I chianga mo ti in min chan chwa wangin ka ru le tang che ti in Nanjingi lama chuan fot tu min on ta riai ria ya a om nai tu tula
Nanjing ipo chuan lo do ve topin ma se an hmuh in sik chebral chuan har chuak thutin chelawin mel thaviau ma se shot ngai lo mi pa han fo ngot chu a theile ngang lo chu pa po chuan chutia zaklu tuka omlai chuan a kalbo san ta dai a omna khovel chu bel chian tumin khoilai nge kapanang ti in ngai to a ala shat ngai lo na khovel ani bok nen traffic light te chu a omzia sheve si lova midang puina mangin kongkan dan te chu a sheve le zela tui thil ti thei omna veng tu khan lo mu in khanu nen khan in la in mul mang omdun turara tin ni ti in phone mang si in ama chu enjoy renga he pa hian alo kal chan chu a chiang viawani mel kongkan tura puitu te bok chuan library omna chu ko mu in amala chu a chelovin a mel thabok si a thuam in bel dang dai tak te chu a in me ema wangin thla te chu lak puin ani la chuan alo rem ti ve maya anin post ang te chuan rem le rem lo chuan a in post ve zela an kal son nu chuan mun danga mi ani ti an sha chuak lo chu a thove huai mai le lama Nanjing ipo in lama chuan le to in naktu ka interview na a hak tur te chungai to in a thom no ho chu alo chop der na salutuk chuta a thom no a chutiang interview na hak tur chi anei lo wang chuan anu thom no hak sak dilin anu nen chuan anu room lam chu an pan ta ngal wat library lama po chuan khapa kha local to in manlai hun in zia na ho chu alo en kwala a local na hun dik tak po chu muchwakin a omna hun a changa hun lo lo om tur kumzanga a om tia sha chuan makati lutuk ti chuan zan khwa chuan lekha bu chi sang sang chu chiarin hun in thlak dang lam dan te le an nun dan sirin a chiar zawa library a chuan om tlai war ta chaka chun lama po chuan la om zelin library lo tlo ve tu te hola chuan a in thuam dan dang dang lutuk wang chuan makti in an la endu viau le ngal Nanjing ipo interview tur chuan kalin interviewer ma a chuan a churana an zon ho chu chang ve zel ma se atlin chu arin om lo lutuk experience engma ala nei lo ba ka Mr. Lu assistant na adil chan chu a thiam na wang po ni lovin ama angai san wang ani deuh top mai si a chutia an interview lai chuan Mr. Lu a po chu a local ve a Nanjing i chuan chutia amingai san le du mai chana a mu chu a chhongin chet mai na chang po chu a shelawa zona an zo po chu a ham hai lutuk luata a chang theilo hiala interview an zo chuan atlin in ring lo ngalin beidong zet chuan a hole nek neka kongsira in tur an lo zor alei tur chu awan dwai nain azui zil nge ni in ngai zong te tan bi ka an zora ni wangin pakhat che alei theilo thu te chu an lo la shil le zel boxi a ti chung po chuan leilui ta thawin in pui tur nei ve ta lo chu couple in tur chu ama in a in zau ta veka in lampana huwa tum chu a phei khok hil ala ti tang zui engkima awan dwai vel vek chu a thinarim hlur to an sira omtela chuan puitum lovin an ma ni chau chu an lawin ngai to buk si ngai zong lama atluang lova nala a mu mel bok si law tuna a phei khok tak nyal pon abun tu to law ang main atang chu a phun mol mola katana ruati omve tak tak ani chuan kapma a hian lawin lan ve to te ti in a pe a in ngai zong te chu a en ringota tu puina bernge adil po shelo chuan pui tu chu azong ta ringot chuti lai chuan a chi chuan a thil ti theina alo chwa ve mek ti renga she si lawa le lama pakhat la chuan thil thleng chu la sha thiam lo fe in he khovela alo om dai dan shel fe tu turin tunge ka zo ang ti in alowin ngai to boina salutuk chuti lai chuan Nanjing i o chu sha in ama ko tu mang mai hian adu wang ni me lovin Nanjing i bula chuan a in teleport ta dai mai maktia a hoi kwa lain abulami chuan rose par afria a sem chu alo pe ve boka chuta a omngot da na ngai to lai chuan ama a Nanjing i chu mu in Nanjing i po chuan a ron mu ve ta chia
Nanjingi wanga ni churing ngalin apana apang parken chu pe in Nanjingi chuan makti in engtin nge chu ta chuan alo omve azot ngal wat chu pala chuan a hming alo zot le thung Nanjingi po chuan a hming chu a shilve maya ka zona chana hi ini em ati le chuan Nanjingi chu alo baulu tuk eng zona mo ti ina ngai to ngala zan lama an omdan ngai to chhuakin thil a thlak soin a fiam kwal mai do na nga yin ka hlawaring e muni tiril ru in nita ila ti ina chang let lo ni po ni se engtin nge khatyang thil kha ati thei ti in abula a kau thei chu pakhat la chuan makalo ti hle a Nanjingi la chuan enge ka ti chu alo ti hu bok si heta hian engtia re ngei tan to ti in apuina amamole molo te chu azot Nanjingi la chu lulul ve tlatin apuina amamolo thule abula loading lo tur chuan shilin ama a ati thei thu te chu asoi ve tlata chu pa po chuan a thalom ti in adin hlat san dewa ma se a phe khokhil chu atang het bok si ama chau chuan ati thei si lo an kyang ve la lokal puina adela chuan an pui du bok si lo atopa chuan mikhwal pa chuan akut ti che zewin Nanjingi phe khokhil chu ol sam takin ati bung rapa kalaulan ma pon ka puina mamo in min kau reng kha ati chuan Nanjingi po thin rem veu ma se soitur chu a shet ta bik lawa a hona tur bas a chana po chuan chu pa chuan zui zelin Nanjing in tan san tum po chuan a zui zela chuta engwanga chu khovela kau nge ni le engtin nge a kau thei te chu azot Nanjing ila chuan mi a emoti in khoi hospital atangin ngei lo tlan chwa I in thuam dan te hi mi pa ngai ni lo ti te chuan azot let chu pa la chuan anom na huna changa hun kal to kum zanga liam ta mi ni a Ming dynasty mi ni a an hun la ya chuan a in thuam na ang veka anin thuam chin thu chu alo soye Nanjingi chuan makatilu tuk chu a en vung ringot engwanga ama wanga an huna lokala in ngai nge ni ti azole chuan tui chunga khan ama na mu thu asoya kaminu khan an khovela an chuak rwala chuan nichin lokpon librarya omlain ama washat wanga abula lo om thu thu te chu soyin a oi theinan a kaudan zong nen chuan asoya Nanjingi chuan hlau le lutuk a hnai omlo tur chuan ti in tunge minga zot ngal wat chu pa chuan midang chuan martial arts thiam em awangin young master he huan an ti a ming tak tak e ro chu jia udi ani thu asoya Nanjingi chuan sha chwa zokane a novel zi a miswal pa adwan chwa kha pa minga phwasak ang chia kha ani thu le ani na apek ang chia kha ani thu te chu a she chwa ka chuta kha novela khan ama chu female ta ain mangzui ni kha maktul tukin a mading pa chu amel tarenga anzo na bas laudin rwal chuan engma po soi to lovin man mol tukin alu san ta wangwanga zanlama chuan du thuwa samna ferry park a chuan kal le in angai twa rawa jia udi chu ama kau chuang ngei ni chu ringin aril ru chu a buai to lutuk chuta jia udi po chu a local veli a Nanjingi chuan an khovel chu a local na khovel a ya anom zok thule omdan zirve mai tur chuan shilmol molin jia udi la chuan chuta om chu dulovin a khovela zok a le du thu chu a soi tatlat si a Nanjingi chu ama kaulu tu ni a thon le tur chuan ati bok Nanjingi po chuan zanlama adu thu sam mipa atana ruat adil chu sod le in jia udi chu a omna ada le tur chuan ati a ma se dila coin san thak nu po chuan omzia om theilaw jia udi chuan a nuwa imu a mumangi nei kha ti in chulai hmuna chuan an pahni chuan mu chu a rot Nanjingi chuan a she viawa ma se ti theidanga nei bok si lawa chulai hmuna chuan an pahni chuan mu in mi inan lo mu chuan mi mole mo an ti chu a hlau bok si
Omzia a omarin lo thu te chu soin a chong ring chu pa chuan a kut changa chong to lo tur ti in mu hil tur chuan a shil le a nanjingi po chu re lo te a chuan amu hil ve ta ngal mai amu manga chuan an mutna a khan ama chawin alo har chuaka fairyland veng tu pa kha alo om ve bok thil thleng ve la soi chuan mipa ama mangaya adu thu sam ang tak ton adila ja udi chu a ton tir thu chu alo soi nanjingi chuan adu lo thu le alo kalna a da le chak le tur chuan ati a fairy putar la chuan a thei to lo thu chu a soi tlat box si a ja udi chu adu thu sam ang tak mi pa ni thu le aswang to ang nge ya adin chu ani a adu ang taka martial arts thiamani thu te chu soin a chelovin a mel chaboka ti in nanjingi bula chuan a fakin a thlem na salutuk nanjingi la in adu wanga duang chhuak ani lawa a novel zia la ya miswal pa ni turin a ruang am kha adin thu chulung oilo takin a soya ma se fairy pa la chuan alak le thei to lo thu le ja udi ne na nun man dun chu zirzok mai tur chuan alo shil si khovel tak taka chuan nanjingi chu har hlolin tuya coin san vom lu chu alo hum le ran to amu mangkha mu mang mai mai ani lo ti she ngalin ja udi po chu kai tho ve ta lo chuan hlaulu tukin anin lampan chuan atlan ho tanal nal in chunga lutin anu biak na po ngai sak lo chuan a roma chuan a in kal khum ngal vata a khuma chuan in khu hlunin amu ngal mak anu chuan run bia in a interview a ti chat lo wanga chutianga oma lunga ya chuan anga ya a run hnem vel naktu ka na awangin a zinanga ya ikal ve duem tia zo chuan alo hnial vata anu ina chwasan nu chuan a laptop a novel zia chungai to chhuakin ama character duan chwani a novel zia chu a delete chuan character po chu abawanga jaudi po kha abaw ve ngal mai chu ringin ranglo tukin khoma chang chuan a thawa novel po chu a delete tawat bawlo po ni se ina ka to a kan in omna po shelawa minrun zong mu thei lawang ti in ama le ama chu a in hnem zui mol mola tuizet chuan amu hil ta ngal zing har chuan khuma mu rengkha chhuata alo mu dai chu makti in a taksa na chhum chuan a tho chhuaka chuta khuma chuan jawudi kha alo mu fel than mai makati in a chhong boxi a hlau boxi chu thom nei lo ang bera chhuat tuma a hnung lama chuan alo ding le thut to a character zia kha she chhuakin in swal thiam tak mi ani a fingle midang enga ma ngai lo poisak po nei lo ang chi yang khan na ziak chu a in chhir thar lu tok ni zan khan mu mang chu a neim ti chu pa chuan a zo chuan a le thei to lo thu chu soi du lovin a thin rim mai hlawa mu mang chu a nei lo thu chu a soi tawat jaudi la chuan ngal lo chwa in anu chu mu atum thu te chu a soya nanjingi la in alo phal lo na sa min bu mitum le emo ngai to na dik lo ipule ni chuan inu ka mu anga I thil ti hi ka shil vekanga ati chuan nanjingi chuan a hlau lu tok anu mu lo phot chuan adu du ati saktur thu chu a soi ta ringota jaudi la chuan arila cham thu chu a shil chuti la chuan anu chuan ron kovin a kal hun to thu le run thaliam tur chuan a shila kong ka phena chuan bi ruk tir vatin anu chu chuak wat vatura adu wang chuan amang cha a thaliam ta wat kong ka khara a in her le cha chu a hnunga jaudi kha a loading le reng to nanjingi po chu a phu ngal chiam mai nanjingi chuan beidong lutukin jaudi chu ena avoi kha tuk chuan ei man ringot po chu atam lutuk na ala mulo zui bok nen mangai po ni lovin eiral tu ti in beidong lutuk chuan anunga chang chuan enin aphun mol mola chuti ralin athu oilo chuan anu mu mai hlau bok si a achia lo ang mai chuan khosa in azui kwala pakhat la in atir kwal ringa meichhia ani na ala chuan ker na vakla chu anei der mai si lo
Jaudi chuan an khove la a chung chuan ama po ain siam rem ve ngai ti in asam se chatak te chutanin nanjingi chu kor hak tur dang ngai to sak tur chuan ati nanjingi chuan a chanu chu cha ta topin chuta a chanu po chu anin chunga lu po chu a phal lawa a korpek ber kherla chu amak sak bok si a Jaudi chu alom lo lutuk kordang le sak tura ti chuan nanjingi chuan poisa nei to lo thu so in min that jok mai ro ti in dokana chuan alu chu a ngata pakhat la in dim lek lawin a rek ta tak tak mai bok si a hlau thong le si chu a fiam thu thu so in du tok tur chuan a shil le ta chu la chutia anin chhai kwa lai chuan police station lama changin an lo bia a mania ruk rukha ama ang deuh an man nuala a omve empty chian tura police station akal tur chuan an ron ti akal don chuan Jaudi chu khoya ma lo chuak lo tur chuan a chamul mola pakhat la in ina alo nga reng tur thu le ama wanga midangin na an twar emo boina an to ka ni chuan mo phur tu ani thu te chu a soi ve box si a nanjingi chuan thin rim hlurin a chwa san ta ngal vat nanjingi omlo chung chuan Jaudi chu a thuam in bel chu enin ngai dan thara nei ve a ina chang chuan a chhuak ve le ta ngal vat nanjingi chanu khan in hnuai lama lo chang ranin zui ru in chelo chu ati in nanjingi bialpa emo chu alati zui Jaudi chu beklian tak nen shopping mall a chuan kalin thomhno nalati apyang chu ala mia a dor ngak tu te po chuan a in thuam dan en chuan chutiang le theyangai lovin an lo be chawak pe lovin an ei lo me lutuk ma se a bek ken en tura ti cha chuan bek chung chu poisa hlirin alo khat chuana an ril ru chu an thlak chiang khop mai coffee te ei tur dang te lak sak tum chuan an tlon ngal roi boka Jaudi po chuan chu khovela chuan poisa anei phot chuan ti theilo omlo ti chu a she chhuaka nanjingi po police station a chuan kalin miswale ro chu an lo man tel ve lova a hokonga chuan miswal tlan cheta a khoi nek panen khan in tokin nanjingi eroin alo en uluk lo bok nen a she lo thunga miswal pa chuan lo la sha in phuba lak ngei tum chuan a chan te chu a pun nga la nanjingi beidong lutuka in lama pan lai chuan kol dongin Mr. Lu assistant na a interview na kha atlin thu le thil chu le poimo email a an lo thon thu te chu an ron shila nanjingi chu amut in thlak lokin a hlim le to lutuk konga chuan awin azwang tor tora chutia anin byak zo chuan a hlim na chu ron tire turin miswal ho te khan an ron nang chinga nanjingi chuan in swal thiam veu ma se an tam hne em wang chuan atlan chele thul a thei tokin beile tin a sahim na zong ma se an hual hne ba ka miswal pakhat chuan an sira chuan meizial pain lekha khong chu a kang ka ya chu mei chuan nanjingi hun kal to chu angai to tira in kang chunga tang ang maya in sha in a thoka chamin a tha te chu a khora lau thong zeta chutom choi choin chanpui tu ka ulai chuan khoye mo changin korkil ron pen perin miswal pakhat chu a force na boka a let ngal topa miswal ho chuan tu ti nge ti in anom na vel chu an hoi kwal ngal ruaya mei ala mu chuan nanjingi chuan a hun kal to she chhuakin a che boy ngal veka puitu kauri chu mola changin Jaudi chuan alo shele a ama ang bok chuan nanjingi puiturin a bawle mak to nanjingi miswalin khoyan tum lai chuan a korkil pen perin miswal pakhat chu a fule chata a thal ngal top midang ho po chu osam te in a tuk dol ngal veka nanjingi hlau thong zeta chu chu panin a him to thu chu a shila nanjingi point lo en ve vatin chutia har sat na ato laya abula alo om zel chu makati in anin en ngoi ngoi topa
reilau te a police te ho po churun thlengin Jawdi ro chu akal bau le ngal ta daya police ho chuan miswal te chu shwain Nanjingi po chu a statement la turin an kalpuya Nanjingi chu station a shwain thil thlendan te chu zotin a statement te chu an lak sak mol mola ama lo pui tu kha tunge ni a sha le shat lo an zo ero chuan a hlau thong lu tu kha che buai vekin khapa mel kha a mu lo thu chu a lo soya a ze vetlat police pa la chuan an zon chuang ngei tur thu te chu a lo la soi zui Nanjingi po chuan man mo deuhin a ho san ta ngala ina thlen chuan Jawdi lo bau ringot dan chu makati in khonge kalmanang ti in aphun nia ni a an ina thlen chuan a chabi la chu mumai lovin a in hai zui rak rak chuti lai chuan kongka chung lama tang chuan kongka chu ron in nem hongin Jawdi chu a lo thleng dai to chu ni in Nanjingi chuan engtik lain nge a chabi chu a lo lak sak man zotin makati lutuk pakhat la in a che rang thu chu a lo soi mai thunga Nanjingi chuan ngai to in thil thleng wang khan na anei le nei lo zo chuan khatyang ho wang mai maya anat ve thei lo thu chu a lo soya Nanjingi po chu a tho ve hwai mai a thom nu hak a lo dang vek bok nen eng thil nge a ti a zo chuan mola a bazar thu soin a pia lok chu a ko ka a thil nei ho le a poisa ip khat chu Nanjingi na mu chuan makati lutuk hlau thong lutuk chuan banki rokem ni ti ina zo ta top Jawdi po chuan a bung ruwa a shal na a ne ni thu chu a soya he khovel om tur chuan a ma saberin poisa a poimo ber thu te chu a lo soi khuma Nanjingin khatyang thil khai mai mai chu ti za ta a shal chu makalo ti lutuk chuta engtin nge buaina a to na muna khan a lo om ve thei ti a zot le a Jawdi po chuan amma ang bok khan a osha in puitu amamoti a sha jwalin mola umlai chu an bula khan alo om ngal thu chu asoya an pan in kara chuan in zom na maktak an nei arin thu le he khovela ko chuak tu chu ama ni a buaina ato a chanpui tu hero amamo wanga chutianga anin kara in zom na maktak an nei arin thu te chu asoya Nanjingi chuan ngai to in ferry car min veng him tu ta min pe tak tak ani don hi boina ka to apianga ka kyanga alo om zel don chuan to man min tin thei don lo ti na ania ti in ama te chuan anui vurvura Jawdi chuan lo enin angai to na chu shethiam angmain chu muna chuan a chha hloni tur omani lawa boina po tok reng lo tur chuan shelin nakin zela boina atok le ni pon apui to don lo thu te chu alo soi ve boka chuta mutura Nanjingi room lampan tum chu Nanjingi chuan lo dang vatin engte ringe anin kol don a she si lawa an che nom chea in ruak anda chu hon sakin chulai muna a om chung chu ina chuan cheng tura shilin an mani in thawani a hausa boka in lua man po ape ka ngai thu te chu shilin anu hne na anin kara thuruk chu soilo turati in an in lua thar anga in me shatir mai tur te chuan a shil ta dwa Jawdi chuan mamu aneyemo du anei chuan he muna kautu ani angin amo phurna ani thu te chu alo soi ve boka Nanjingi la in chutianga adu apyang ti saktu tura ani lo thuwa soilet ve chuan Jawdi chuan inu ka shilvek mayang ti in chwa chu atum tamai Nanjingi chuan a kauding le wata engia du chu azot le tange nge Jawdi chuan smartphone amamo thu le tun huna chuan mi zong zong deuh tho inan neya an nuna pakhat ang chia ni in phone a chuan engkim om thu le bazar nan te sha zaw nan le phone man theina le changkai na zong zong chu a soi khuma Nanjingin chutiang alo shele vek chu makti in en top chuta phone chu man lo pakhat a nei thu chu soin a man tir tur thu chu a soi ve le shama Jawdi la chuan ni tin ei tur voi thum tal pe tur te chuan ala shil ta deuh deuh
nan jingin a hau tak lu tuk thu a soi lai chuan poisa chu alama the pheya amana pek ve zel tur thu te chu alo soi le nan jingi po chuan ei lo via ma se a soi sel ta bik lawa nan jingi a chwa don chuan engwanga me kha hlau nge ani azota nan jingi po chuan chadewa lo changin middle school an kal la yin lepa kang me chwaka chuta chuan atang ve a tun thlengin me hlo pha ba ka doctor ron te po in ti wa ngai na an sha lo tho te chu a shil ve a Jawudi chuan khongai mel viau angin langma se a soi zo lama chuan I chak lo na ka shet phota ti in akal san le dai Nanjingi chuan amudon chuan anubia in an hlim dun le a Jawudi po nanjingin a phone man tur lo da sak chu mu in a en kwal vela phone nunga sticker in bel te chu la mungai lo ti taka a hlau ti ti a hnu phei chuan chu tiang thil ho lu tuk chu ti in a pot thazui veka nanjingi po ana thar chan ni lo thlengin apa le anau chu bemol molin du sakna a in hlan tir nu chuan ina changina chwaka Jawudi shillawa kalsan ringot chu ti in chef shanin akong kalam chu apan le pakhat la chuan zan khwa in a phone thar chu alo en kwal vel chu ni in chuti laya kongka ron kikin pon lama changa nanjingin aron kau chu beng chenga ti in alom lo lutuk kongka hon sakin ama ero chu abi rungal maka nanjingi ron lu chuan mumai lovin azong kwal chu Jawdi chuan nunglama changa ron puthutin pona chuan ada chuak le maka ama ti boilo tu rashilin kongka chu akhar khum le mak Nanjingi shil hai feya umlai chuan kongka chu hong le in atop chuan tur a omna azot le Nanjingi chuan chumi shil tur ra mu tum chu ani thu chu alo soi ve a ei tur chu order sak to a an ron deliver dona a phone a chuan an lo phone mai tur thu te chu a shil a cha chu kanin mule donya English nga chuan ti in kongka chu akhar le maka Nanjingi chuan khoye changin nge English te kha alo thiam ti in mak chu a ti lutuk ana thona tur lampan chuan kalin a thona tur a thlen chuan in me sha tirna te chu nei puin president lu assistant tur ani ti an sha chuan midang ho chuan an lo hu phur pui hlom lutuk Miss E an company CEO chuan a office a mu in assistant na lo dil tu zong zong zinga ani na anyam bera experience po nei lovin atlin lo ber thu te chu a shila chuti chunga an lak chan te chu shilin engthil po thleng se olsam taka har satna le boy na kal san chi ani lova atwar chuak nge chin ti a soi kha alo sha a Mr. Lu assistant ni chu thil na mai ani don lova atumru na wanga la ani a ati beidon lo nge arin thu te chu Miss E in a shil chuan a thei to pa chwa tur thu chu alo soi ve a office a chwa san nu chuan a dokan tura chuan chu in Mr. Lu la chu na alo kal box si lo nen ti tur nei lo chuan ni lengin a om ni leng ta chaka chuta Miss E thu soi khangai to in Mr. Lu chu mikhir le swal takani te chu ringin a tho pui te chu azota midang la chuan chutiang mi chu ani lo thu chu an lo soi mai boxi a ani khatni a arin angle tum anga na a thok lova a boss tak nyal po a mulo chu a phur na zat ve lokhan an kan san ni mai te chuan a sha a chuta aril ru ti thoveng turin na thara mulom nan thil ei chwa puya a chanu chu awasoma ma se awan dwaina ti zwal turin training an ngai awangin a chanu chu alo man le si law Jawudi chu aso maido nemni ti inangai to rau rawa ma se aswal si a minti du da le ang ti yangai to in ama de chuan ana thar chu lo matum ta ringota Dora kalin thil ei tur te chu order ra ama te chawa a ei tur te si in a order tam lutuk te chu a ngak tu pa po chuan makati in ama chawin ei don tak takem ni ti chu a zot le chen Lelama Jawudi chuan a hun pa nga ya let le dan tur chu a phone mang chuan alo zong kwal na samai chan na ero chu a mu thei si lawa
ani bodyguard tur hian heta ka omreng thailo wang ti in a thin chu arim hlur to azanja tur alawla thleng thei bok sir lo nen nanjingi chuan thei ngilin a order saklo ani ringin ponlam ei tur chuan chwa mai chu atuma nanjingi po chuan na ei tur chu ama te ein alom ni ya tuma lompui tu tur anei lo chu angui bara athil ei chu ala hak zui apia loka in ngai zuang te chu mu in ami pa in mei che muya shuk sak vel te chu otlu tukin athlir dau dawa sotia nga ka moi min shuk sak tu tur so om ve se engtin ngi a ka sheve chak ti in athlir dau dau mai le lama jawudi chuan nanjingi o chu shele in chople chilin nanjingi ma a chuan a in lan le tangal nanjingi la in makti in a thu soi alo shele vek ti a shat phei chuan a zak lutuk jawudi po chu thinrim hle in thil ho lutuk wangin min kawanya ka soi kha ka pui to do no chati ti in a tho sana dora changa chwa sana tum chu pot bet tu om ang mai in a che thei ta tlat law enge motak na nei ang mai chuan a om boka a chhuak thei lo chu thinrim seta nanjingi lama chuan let le in nanjingi po chuan lo mel phok lutuk a khabe na fe dom sakin dim lo bak sak chuan a moi chu a shuk sak tok toka chumi nuwa chuan phuar na phel ang mai in azang ta hoka dora chang chuan a chhuak ta nal nala nanjingi chuan makati in a moi shuk na chu na ti bok nen a enjoy vong vong mai in lampanin jawudi chu taxi in a ho a nanjingi duang ati lo wanga dor chung a chwa san thei lo le a om chung na vakte chu makati in nanjingi chuan alaka zepa nei chu aringa khatya nga a om chan chu angai twa thul nanjingi po ba sa in lampanin a chuang ve meka jawudi che dan te chu angai to a ferry ne na min mangai tu tur le min ngai sak tu tur ka dila ma se mi swale mi ngai sakna pakhat ma nei lo min pe a thin chha le min hauring tu min pe jok chu ania eng ang ferry nge moni ti in aphun mol mola chuti lai chuan bus chu nging dotin a malam si ta chuan ala in tau sui tu emodar ngen tur chu nei la tyang hi thleng me alawang mole kanun khongai thlak lu tu ka chang hian tu emotali min puite u ti ya aphun le no no chuan abul loka jawudi chu alo ding le reng to pui na adila wang khan abula alo om le ti sha in ti luina a muya shuk sak ang mai khan a chet le chu hlawin atum wanga kawani lo thu te chu soin arak chula jawudi po chuan nanjingi du anga a om lo chuan na atwar le zok don ti sha in thinrim chun le lom lo zeta nanjingi bula chu in nanjingi la chu alo che twar twara jawudi chuan aku chulek chhuakin nanjingi chu aluwa domin alama thlek tirin rem lo se chuan adar chu angin tira nanjingi po jawudi che dan chu makati in chet po chu alo chengam lawa an pani chuan parka kal le in an omdan chu an soidu na jawudi chuan du thu isam khan engthil che nge idil ti in a zot nanjingi la chuan a soidu bik si lawa mi zinga zakta kai om tur ka pui che a lo thon omai omin ka pui bok che a ithil eina wanga I mui ber ka shuk sak bok che a hadam takai om theinan ka dar ka nghen tir bok che a kan om dan kha in ngai zong ang mai lom kan ni ti in du thu sam theina ferry ne na chuan inge di la zot le nanjingi chuan a she chhuak to emni ti in soifia mai dan tur po chu a she to lawa jawudi chuan a zo lui tlatawang chuan nanjingi po chuan she tak chung chuan shilin mi tu emo min ngai saka kabula oma min mangai tu ati chuan jawudi thin chu alo rim lutuk nanjingi la chuan kadil na khan nangma kher hi kadil hlei nem che ti in achang ve tlat bok si jawudi po chu thin rimin thil a thlak lutuki chi ma wanga buan thleng hi isha em ka hmanga yang chemo ngai to po ngai to su ti in kal san mak
Nanjingi chu dora in tur lein in pa chuan Jaudi ti dan chu a phun mol mola chavia wa ain nga yem moni ka du thu sama khan ama kha ka dil reng reng law tunge min hmangai ro ti in a in shau sana samai lela ma Jaudi po thin rimin a thom no chu alo khung mol mola abial pasoi selbo a du ti sak turin heta hian ka om rengang mo teulo lutuk ti in thin rim zet chuan a in pet ru a chuti la chuan dokana Nanjingi lekha nu chia chu enin anom na khovel tharathil poimo zwal pui mi in mi maksake mo anti lo na sha turvel chu alo zia saka Nanjingi po a phun mol mol la chuan rwa ron surin awan dwai na chu akal tluanga tilutuk puitu kaule tum lai chuan Jaudi thu soi kha ngai twa chhuakin a pui kamamo law ti in ama a rwa dawa ho mai chu atuma akal lai chuan arin lo dewin Jaudi chu ni hliap nen alo lang le si a Nanjingi chuan lo an khum shepin ka kaulo cheya mamo po kamamo lo che tinge lawin lan thau ti in alo cheu hlar mai Jaudi chuan pan na yin idu thu samang chuan tiyang ati chuan Nanjingi chu alo meng phok lutuk engmoi soi alo ti ba nok noka bialpa nangma mangaya ikyanga oma ngai saktu tur che idu ni lom di ati le chuan Nanjingi chuan Jaudi chu apom theilo thu le chung te po anei lawa in le lo po anei lawa na po anei chuang lo anram khwa le tuini na thlengin anei lawa nakin zela lawin nei ta se anin nei na register theilowin omanga chuti ni chuan fa po an nei theidon lo thu te chu asoya a ang tawak waka Jaudi chuan du tok turati in nang ne na fanei ka du bi kiringem ni alo ti a fanei du lo mo atilet heu Jaudi chuan tuna khan keima ni lovin nangma chungchang kan soya he boina min hnuk lu tuini a I har satna abau vek ma chuan duma ila ka kalbau theidon law chuwang chuan idu thu sam ang khan bialpa idu ang tak tur chu ka zon sakang che ti chuan kei minma moto lawanga zalen takin ka omna ka let le thei towanga ati chuan Nanjingi po chuan chalo ti viau mai naktu ka changa chen ngal tur chuan Jaudi chuan ti in tu ma du tu po anei rin lo thu soi chuan Nanjingi chuan alo lan na lutuk anti ma mi pa zong zong in an bor hwai hwai chin thu te chu a soi khum ve Jaudi la chuan ani chuan chuta chuan bul kan chanang chung mi pa nangma bor loi tu te chu naktu ka min hmu ti rang che ala ti zui ina anlet nu chuan rin lo dewin Nanjingi nu po azina lo ho ve to a Nanjingi chuan Jaudi chu a sha chwa mai lawin a thian nu jiangsi ka zin ani thu chu asoya Nanjingi nu la chuan Nanjingi na mu lom nan an bula zanje e ve tur chuan ala som zui Nanjingi ne eilo tir dan phet ngai to ma se Jaudi la chuan enga ma ngai lovin anin chung lama chuan alu san zui maka anu ei siam lai chuan engwa nga a ming Jaudi chu Jiangudi ti ringot nge ni ti azota Jaudi chu a minga thlak sak ringot awangin alom lo lutuk Nanjingi la chuan ni na le chung te anei lawa ba ka ferry in hun kal to achanga atana aron tirani ti asoi theilo ti in lo chang ve boka Jaudi la in mi padik tak chuan an nam ming an zep tur ani lo ati bur mai si ani chuan Jiang Jaudi in ti maila alo ti chuan lom lo lutukin anin khoile nok noka anu indokan kel tura lo ko po chuan anin pot boy phei nok nok mai Nanjingi nu chu ei siam lam thiam lo ve takani bok nen Nanjingi chuan Jaudi chu anu thil siam ei lo tur chuan a signal ve a ma se Jaudi la chuan a tuile tuilo sha tur pon adanga ei ngai lo miawa a te chu a tur ve re nga yin a ei mia a tui ti thu te chu a soi vel Nanjingi nu chu chutia a voi khat na a ei tur faksak ve nom chu a lo lom lutuk
chuta anom na le ana thovel te chu zotin an chen oma an mani in chu alwa lu thu te chu alo soya ana thopo midang in ngai zonga in mangai tira puichin tu ani thu te chu alo soya anu la chuan tun laia blind date zon sak tuang hi ania nga yin alo ring hlem lawa thudang an soile ma chuan ti in anu kal son hlan chuan jaudi chu a in lama ho turin a po chuak ta dor dora anu ei rong bol ei hnem bok nen pumna le omnom lo aneya amu tha theilo chuan ama shil sha turin ala shil zui jaudi la chuan chutyang engma anei lo thule naktu ka kan ti tur kha theingil lola ani mai ti in a in lama chuan a let sana nanjingi chuan alawin soiba ve to kher kher chu a shele lutuk zinga nanjingi a chwadon po chuan jaudi chuan a zui hlawin rangzeta akongka hongin a man mo a alovakal masak tur thu soin atlan chuak tanal nala ma se in noya jaudi chuan alo ngak ring to chuni in alet va theinan ama nai tu mi pa ho chu mu pui vat va tur chuan alo la ti le ngal nanjingi chuan shefe in ani chuan poisai na yem ti in a zota jaudi chuan makalo ti lutuk chuta an practice na chu thlengin jaudi poisa chuan a team ho chu ei tur le sakin nanjingi chu an hwal to wa jaudi chuan so sumo ama nai ti omzia chu ti in an sira chang chuan enin alo bei dong lutuk chuta nanjingi chanu cc chuan lo panin nanjingi bialpa emo ala ti tlwang zela nanjingin bialpa ala nei ngai lo thule tu mi pa ma in andu ve lo thu te chu soin ani ang mi pa mel chale chelo lutukin angai zong chu alom pui thu te chu alo soi jaudi chuan engwangin nge mi pa in andu lo a zo chuan a in cheidan le ami zia te in lak no le meichia taka omdan te athiam lova ti in arin thu chu soin nanjingi du ma saber tu mi pa ni thu te chu alo shil chuta nanjingi chuan si chu lo kawin jaudi bula omtam lo tur ti in alo hnai po chuan tlan san zel tur chuan a shil an ina po kal lo tur ti in anu po mulo tur chuan a shila a chan chu jaudi chu cc kazen angkhan a soiwang ani cc la chuan nanjingi omdan chu makalo tilutuk an holama chuan jaudi chu a thu shat le mu te wang khan a beidong to hle a nanjingi chu bialpa anzon mu sak thei po ring lovin chu khovela chuan atang hlen don ni ina in sha a nanjing la in thoveng zatin beidong lova malam pan sham turin alo la shil zui chuta na akal le anga ya in thla na thu so yin anu in arum chei tha saka du thu te chu a shila akal san dai chu chutyang din muna ala thoveng em mai te chu jaudi po chuan ti wa ngai na shelovin a entereng ringot nanjingi chu na akal le in ama ang bokin thotur chu anei le lawa ma se Mr. Luzi chen chu na local ve to in nanjingin Mr. Luwa mule chu ama ang bok khan che boy le vekin chong na chang po chu shelovin a en ngota Mr. Luwan a assistant turani ti asha chuan lom lo zetin Miss yi chu a mukngala assistant amamo lo thu chu a shil ma se an lo lak ve vek to wangin kar khat chung an en thla anga an ril ru an thak lo chuan nanjingi chu an ban tur thu in anin rem ve le ta shama nanjingi po Mr. Lu ma a omdan wang chuan a inthiam lovin a ban mayang ti chu a lo hle a Mr. Lu a lo le chuan a thei top chha in a lo be ve a ma se ami padu ruk le ve a lo ngai san kha ani bok nen a che dan vel chu anarwa sin ama mi zia po chu a hlo le chaka Mr. Lu chuan a pui amamo lo thu soin a kal san dai chu nanjingi chu a hnual to lutuk tlaya ho chu an ina lu ma in jaudi chuan lo dang betin a in lama chuan a hnuk lut roka cc thu soi kha ngai to in nanjingi chu a in cheidan vel te chu a en kwala
tuna omdana chuan tu mi pamit ma alak don lo thu le tu mi paril ruma a hne don lo ti chu a hringa la a thlalak tha ati le alan thatna thon tur chuan a hril nanjingin thlalak ka nei lo a lo ti chuan ka kalbau I du lowem ni ati le a chuta rang fe in thlalak ka thon tur thu chu a hril le a nanjingi mel dik lo mu chuan jawudi chuan thil thleng a zota nanjingi la in a lo soi du lo acha tunang hian boinai top pon min ko boi to swang che pakhat la chuan a lo ti ve le boka zana chuan nanjingi thlalak thon vel chu enin a thlalak tha le lan that ve na ho chu ngai zong mu na chi reng reng hi a lo ni lova an tim thlalak te thlalak bon tak tak hi lo ni hloma jawdi po chu a beidong zwalin engtia malak tur nge po chu a she mai to lawa ni tin chuan nanjingi chu nakal ve zelin Mr. Lu ero ama ang bokin office a local ngai lo bok nen midang ho chuan abang mai lo chu an soi sep sep to a chuti chung chuan beidong du lovin a tho puite chu a chul chula puin ani leng hun chu a mang ve zela until da khom na ati fai lai chuan a tho pui nu chu ron lutin ama mutura mi an local thule mi pachelo le mel thadeu ni in an chen om ni a ain soi thu chu a ron shil rang fe in nanjingi chu jawudi mutur chuan atlan chuak nga la jawudi chuan thil ei chwa puya lo somin an pahni chuan anin zui chuaka mase thil ei dun lovin jawudi chuan alan dan thlak sak tumin mola ashwaya a thok hola chuan sumanga ema wang khan an lo she cha in an lo be chave lutuk ti chuan nanjingi thom nuak tur thlak sak vekin alan thatle zwal nan samlem te chu awwa saka chu mai ni lovin zanlama online dating apps sa account lo siam sakin mi patam zet mai hi a muturin alo biak sak cheu boka nanjingi chuan du lova hosan atum la in jawudi la in anu engkim shila awau zel boxi a nanjingi chuan anya le theita lawa ti chuan mi pachi sang sang mi ze in anglo tak tak a chen te chu upatak tak le nupui chen to te fanei to le nanei lo te anwai chuan peilo dewin a muta diat diata ningvya ma se jawudia thu chu anyal ngam si lawa chutia date nei la chuan miss in lobia in Mr. Lu in nakala a novel za zo cha chu la turin ron tir tlan chwa theina chance ani ba ka a na a tho achanga pa ngai taka na lama kau ani na ma sabir ni wang chuan a phur lutuk jawudi chuan atlai to ti in kal lo tura dan chu lo tum vya ma se nanjingi chuan ngai thlovin taxi la in atlan san zui nal nal Mr. Lu in chuwa thlengin Miss E in password aron shilwangin in chunga chuan alut maya a office sa athilak tura om thu thlenga aron shilwang chuan olsam takin athilak tur chu alangal maya chutia a idol le alo ngai san mai novel zia zo chia tu mala mulo le khoilo a khoi ma saber tu le mu ma saber tu ani chu a hlim ve lutuka a fans ten an thik dan tur te chu angai to a ama chuan anui le vur to hole mai atum lai chuan ba chum lama Mr. Luwa engma shelo thi ang maya ba ta pa in chia a mu chuan rakwakin lau lutukin jawdi chu ama poi turin a kau chula jawdi po nanjingi o shele in chople chilin nanjingi bula chuan omle ngal nanjingi chuan thil omdan lo soi zung zungin Mr. Lu chu ve endik turin ati a jawdi po chuan ve endik ve mayin vane thlak takin alo la tho alo mu hil hi alo ni a nanjingin pan ve tum chuan thomno engma in bel lo wangin mu ve chu alo phal lo ti chuan Mr. Lu chu aman thomno hak tir vekin chumi nuwa nanjingi chu mu aphal ve ta che a Mr. Luwa ala har lo wang chuan man laya anti angin shiao chuan avita
Mr. Lu po chu alo har ve ngal mai Nanjingi la in chutia Mr. Lu si chen na nai taka amule chu ai kai ang maya omin a chele thei to lawa ami zia te chu lo le vekin chutia om chu jaudi la chuan alo mu mai lo na sa Mr. Lu wan ei tu la tura tir po chuan a ke a khong vek wang chuan kal thei lovin jaudi chu a tir chhong le a pakhat la in lom vak lovin a kal sak ve nu bok Mr. Lu wan tunge chu pa chu ti a zo chuan chan mai dan tur chu a shelawa ma se jaudi zok chuan an chen om mi ni in aron shwai thu chu a soya Nanjingi ero in Mr. Lu chu alo en ngoi mai an ho don chuan jaudi chuan Mr. Lu chu adu emni ti azot Nanjingi po chuan adu thu le a novel zia po a leya a chiar zia a fence ru kol ani thu te chu alo soi ve a jaudi la chuan chutiang ni lovin idu thu sama isoi ang khan nangma mangaya en kola ikyang omtur anga du ang khan mole alo ti le chuan Nanjingi chuan nyal veng ma se jaudi ro in mi pa khati zai ma a omdan le Mr. Lu bula omdan chu adanglam ti a sheve veksi a adu ve theinan che mala ro ati chuan Nanjingi chuan a lo ti mel lutuk chuta jaudi lama chuan in herin muang changin apan naya a omdan vel wang chuan pakhat la in makti in alo en ve reng bok chuta Nanjingi chuan nai zelin anin silo chautia engtin ngai om mindu pha em ati tamaya jaudi chu athin phudo dotin Nanjingi chu chan mai na chang po chu a shelawa chuta Nanjingi chuan kalsan da in ol sam taka mi indu tir thei mo itia mi tikha nangpon mindu pha em ala ti zui nya nya a jaudi ro tu na Nanjingi omdan wang khan a thok pa ngai lovin athin phu te chu a phudo dota chet mai na chang po a shelo bok nen a omdan chu makti in rangfe in Nanjingi chu a chwa san dai an ho ko nga po chuan a omdan khamakti in Nanjingi wang mai maya anun phunga hlau chu a du lo hle a chuta Nanjingi bula chuan mi padang chu thengila a bo sin a du theina na mala tur chuan ati a ama po chuan a pui ve tur thu te chu soin Mr. Lu novel zia song zan ina pe vek tur chuan ti in Mr. Lu chu bel chian le atum Nanjingi chuan ha thlak lo tilutuk chutia anin nyal vel lai chuan Nanjingi nu chuan an ina chang chuan lo mu in anin ngai zong emuti in alo phur ve hle a ti chuan Mr. Lu zi chena novel zia ho zong chu jaudi chhar tur chuan awa pe pheya ale khabungai nat le du te ani wang chuan tuiti far emo keu khor te chu a hlau ve lutuk jaudi po chuan omdan chu over ti in a in lama mutura le tur chuan a shil taringot Nanjingi ina le chuan anu chuan thil omdan lo zotin anin ngai zong emni ti alo zot a in tu ma lo a phalawa a chen ti ra a le khabu tu ma khoile chiara phalo a ho tir boka ti in anu chuan makti in zo na alo nga lutuk Nanjingi la in a chan dik tak soi thei lovin engma anin kara omlo thu chau chu alo soya zinga Nanjingi chuak tur chu anu chuan lo pele in jaudi chu ata na mi pachata ka ni arin thu bok chu alo soi pui le chutia anin biak lai chuan Nanjingi chu jaudi chuan lo kolin a inakal tur chuan alo shil Nanjingi po pe lo tewin kala jaudi chuan Mr. Lu novel zia ho chu niza na khan lo chhar chuak vekin chuta chang chuan a mei chadu zong chu alo chu chwa sak le vek to a mei cherlam le sang thazet pianal baka samtoi fingle ma ni lu zautak Mr. Lu chuan adu ti soin Nanjingi chu athil soi zong zonga chuan atla vek ti in plastic surgery ti mai tur te chuan ati a Nanjingi chuan adu lovin alo thin rim lutuk
khatiang I soile chuan I khovel pa ngaya kale tir to lawang che ti in a chwa san ta maka Nanjing I chuan nimin lama an thom nu lei chu CC nen va thleng le in an na chungchang le buai na te chu soin an chan nun chuan an ti ti renga le lama Jawudi po chuan Mr. Luaril ru ne dan tu ringot chu alo langai to na samaye chuti lai chuan Nanjing I nu khan lo kawin ei tura ron pe a an pani chuan thil ei pa ati ti ve in Nanjing I nu dik tak ani lo thu le ama chuan anom na ina afapa ne na an khosak chin thu te soin Nanjing I le apa chu tuna Jawudi omna hian omve thungin Nanjing I pa nen chuan anin ngai na hle a ma se van dwai na an chunga thlengin kang mai chhuakin Nanjing I pa le afapa chu an boral pha a ti chuan Nanjing I nen chuan nu fa angin anom tak thu le chu in chu khami thlen nu chang khan tu ma lo aphal ngai lova Jawudi cha chu ala omtir thu soin atana mi poimo takini ti na ni chu ti te chuan a shil Jawudi po Nanjing I ta na mi special taka in ngain a hlim ve lutuk zana po chuan Mr. Lualam reng reng chu angai to thei to law Nanjing I no thu soi ringot chu aril ruwa omin Nanjing I chuan ama chu adu ve angai chan deu chuta pon lama Nanjing I osha in apan chu Nanjing I chuan vo in lama akor thleng na poisa pek le dan tur chu akong ka pon lama chuan alo zir mek hi alo ni a kongka chu hong thutin Nanjing I po chu aphuna salutuk Jawudi chuan Mr. Luwati pui adu lo chan chu midang du anei wangem ni ti in zot Nanjing I chuan du dang nei anga in soi chuan a boy pui pe to lawang ti in o ti in a chang ve mia Jawudi la chuan ama ani be sei deuh chuan tunge ami du chu alo zot le Nanjing I la in ama chu adu ama se asoi zaka chu wanga azep thu soin Mr. Lu chu ti pui to lo tura ti in anin lama chuan atlan phei ta dai Jawudi po chu Nanjing I na adu ti asoi chu a hlim ve lutuk Nanjing I an ina leta anu ne na an ti ti mul mol lai chuan kongka ron ri le in awa hong chu Jawudi kha alo ni renga chuta kongka nem khar le tumral chuan Jawudi zok chuan ron po chuak nok nokin ama in lama chuan a pot pheya Nanjing I la in nai she lutukin abula chang chuan om son wat keipon ka du e ati chuan Nanjing I chu alo hoi hai lutuk ibial pa ni chu tiya Jawudi ya na en chuan Nanjing I po chu a chhong hle a makti in Jawudi chu alo en ve top